Min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani amasa in min ngai thatu te he video hi min lo like saka he channel la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak theu turin kan ngien masale cheuni tunchuma kan ngai thak tur hi Arabian Nights episode somriat le pakwana ania lalfanu pathum le annu chanchin chhunzomna ani episode masa a khan lalfanu no pangber chan chuak tu lalfa papai thak tak pasal tha chanchina khan kan ti topa miten kan lal thita fa pa lo hi chu lala kan pom tur ani lo tuna ro rel tu hian hausakna anei heklova lalni theina turpo anei heklo antia chungthil zong zong chu lalfanu lo om tharin van neina aron thlen vekani ti thu khan kan ti topa chuan khopuya omte zong zongin chutiang ngai dan chu an nei veka wangin atuka chuan an ro rel tu chu pai thak zai an rel ta ani khopuya omte chu zinga anin mukhoma chuta chuan ramhwal optu tele milian te po antel veka an lal shon mek chu pai thak an rem ti tlanga ma selal pa chuan chutinguta in pai thak chu alo du lova indo na le in beina om lovin chutingutin a thei lawang atia ti chuan indo turin anin buat saya khopui pona zol zau pui maya anin epa sipaite chu anin pe fel chuan an han in suta bur maya nasatakin anin beya anin that tarem rum maya lal thut thleng lo tu chuan lal fa pa tlangwal chu ami te zinga a omlai chu manatuma ma se chuti lai chuan pasal tha pakhat sakor dum chunga chuang indona kurfual hadul mai sheipui le feikeng alo chhuaka a sheipui chuan lal thut thleng lo tu chu acheka abana che chhum saka a sakora tang chuan a tlatanul maya pasal tha chuan a beizuya angun namin alu alak sakta a sipai hovin lalpa chu athita ti an han hria chuan mani sahim na zongin an tlan dara lalfa pa sipai te chuan an zuya damrei tura khwanu ruat te chau lo chu an that fai ta veka ne na changtu sipai te chuan ral lak thil an la a an sakor te chu an man saka lalfa pai ro chuan pasal tha chak tak mai chu a en renga tunge ani a she theilawa darkar khatvel nu a chuan pasal tha chu tunge ani a hriat lowin akal bo le tadaya chumi nu chuan lal thar chu indona atangin alo kira a hnunga rimoi tumtu in anzuya lal thut thleng apa lo thin chu alwa a indona a chan chhejok changta sipaite chu ramtina sahimna zongin anwak dara chuti lai chuan lal thar chu khopui ho tu te chuan an lom puya hlim takin an oma pasal tha lo lang ve tamai kha amakleya thil omdan chu hetiang hi ani lal thut thleng lo tu le lal thar tur in beidon khan lal fanu chuan lal thar tur chu a hlo thon puya manro chitin mangthiam ani boka lalpa nu puishiat lo hlanina put ru a indona thuama in bela sakor huanga mi sakor zina bela chuta chuan chuangin sipai pol ni kara chuan alo chuak veta alo ni a lal thut thleng lo tu in lal thar tur beituma asakor akhen tlan vele avatlana ava beita alo nia chumi zo chuan a omna hmun lama akir le daya athil ti chu tuma in an shelova tlaya lo ni chuan lal pa chu lal ina aluta lal ani na chuti nge ina oma ma se pasal tha kha asya theitlat lo wangin she omatia anu chuan lal lo ni le ta chu alom puya alo loma lal thari ro chuan kanu tun thlenga kaladam na chan chu kanin beina kara pasal tha lo telve in thina lakata min chan chu awang kha ani atia anu chuan ka fapa ama chu isya em ti ina zota ani chuan shetheila ti hi ka du thu sam ania shetheila chu khon bola ka ruat nge yang atia lalfanu in chu thu asya chuan anuya nui chungin ama sha tir theitu chu omsela enge ipe kang atia lalpa chuan ama chu isya emni atia lalfanu chuan shenang atia lalpa chuan chuti si ithu soi chu enge omzia atia lalfanu chuan hlachang chamina changa hlachanga chamzo chuan lalpa chuan ama chu isya emni atile a lalfanu chuan ama mo shete nang o atia lalpa chuan lalfanu omdan chu a shethiam lova lalfanu chuan engtin nge ka thu soimol te po shethiam lovin lal anga roi rel theyang
inena thil omdan chu ka soifia hle alom atia lalfanu thu soi omzia asya ta ka chuan lalpa chuan lom takin apoma abianga te afopa ma se anu chuan ka fapa hetiangin ti su engkim hian hunle hmuna neyasin atia lalpa ero chuan kanu loma wanga hetia ti tamai hi gani ani hi pasal tha ka thi don laya minron chan chuak tu ani wanga hetia ti hi gani e atia anu chuan ashe thiam ve ta a chumi zan chuan hlim takin an ti tia atu khwa alowar chuan lalpa chu aro rel nal thut thlenga athu a ramhwal optu te chuan a hnena olal ro pui nupui nei lovalal ini hi arem lo lalpa ai o tura a thut thlenga thutir tu chilalpa chu fakin omro se nupui nei a tulani anti a lalpa chuan ole atia anu hnen lam apana thil omdan chu ashila anu chuan kafapa tha iti anga piangin tiro atia lalpa chuan anu hnena chuan kanu nula hnena chuan vakalla min nei turin va thlemte ani lo chu tuma dang ka du love atia anu chuan alom khopang chu atia ti chuan a thowa nula chu abia a nula lalpa chuan nei che adu a nang chau lo chu nei du danga nei lo atia ma selal fanu chuan ke mani chung le khatte zong zong hlova mani rampo mu phalova mani pian na rampo lo alo hian engtin nge pasal ka na yang chutiang te chu muingil ngai na a omlo kanu te kalai zon te le kapa te nen kanin mu khom le thei hlau chuan pasal chu ka nei theyang chu atia lalpa nu chuan enga tingi chutia iti khotlai ka fanu ramhwal optu te chuan lalpa chu nupui nei turin an ti a nupuya nei lo chuan an pai thlak mai a hlo omalom nulatam takin lalnu ni chakin ka fapa hi nei an du a an chung te pu in an du pui boka ma se ani la in nangma chau nei adu si ani khongai la ama sahim nan po in nei hirem ti mai te atia lalpa nu chuan ozaidam le nem takin athlema thlema atopa chuan lalfanu chuan rem ti veta a chutia arem ti ta ka chuan in nei na chu anbua saya thosha tu le dan shemi te an kova in nei na thuthlung an ziak fela tlaya lo ni chuan anin nei thu chu athang chuak ta a lalpa chuan in nei ruai abuat saitira milian le miro pui aram chunga mi te asoma chumi zan chuan lalfanu hne na aluta lungai na tel lovin lom takin an oma akhopui chung zong zonga ko thler te chu puanzar moi le mantam chia chei vek turin thua pe a athupe gang chuan khopui chu ni somli chung an chei moya lalpa chuan mei thai re theile puithiam te tan rang ka chakle korfwal te thilpek sang sang te asema akhwale tuite chuan lalro puidang te ang bokin an ngai na ema chutianga kumthum an om chung chuan lalfanu chuan fapa pani mel thadeu deu ashin saka lalfanu nau pangber chu tiang chuan a oma lalfanu pahnih na ve thung chu pitarin afanu ta na lak nu khan mani eitur hlo chuakin pitar nen chuan la an kai dun ngat thina chuti lai tak chuan chu khopui chu basha lalin a opa ama chu anak khop maya thi hlo thon om hial khopina oma damdoi thiam te le tidam thiam chi reng chuan damdoi an cho kur luaya ma se adam thei chuang reng lova chu thu chuan lalfanu beng alo thleng ve ta hiala pitar hna chuan kanu damdoi kan siam ve anga basha lal hna chuan vakal puita la alo dam pha mial mai theya sin atia pitar chuan ka fanu keite lul hi engtin ngelal ina chuan kalu theyanga tungelal pa ma chuani damdoi siam chuwa chhopta ang atia nula chuan kanu ala chuan a tan puidon che alom atia pitar chuan idu ang chuan buat saita che atia nula chuan satui hanga siama marcha atela chuta chuan thlina tlem atela pitar chuan chu thil chu akinga basha lal in lama chuan akala chhia hlole mitil re ho chuan enge aken an lo zota pitar chuan basha tan satui hang karon kenga athei anga tam lo in sela ala chuan atidam ma na atia basha hna chuan chu thu chu anvasoya basha chuan ama chu ron shwai te u atia pitar chu an shwai luta pitar chuan asatui hang ken chu achoi luta basha chu alo thowa bel thleng chin na chu ahonga arima tui hle maya thirfianin an hop china tuya ti hle maya a hop chhun zom ta zela athei anga tama hop ta a chuti lai chu chawhmalamani a
Peter nena chuan dinner tlema pe a Peter chuan ala a nula hnen lama chuan a hole a rangka chak tangka chu nula hnena chuan a pe a satui hanga inzo chuan basha chu amuta chuaka hadam takin amuta wanga chonu hera alo harle a ataksa chu alo dam le ta a ti chuan Peter chu satui hang siam le turina cha a ma se atua ma chuan a chen na hmun an lo shelawa Peter hota kha nula chuan asatui hang buat sai chu lalpa du zong ani le ni lo azota Peter chuan tuyati zong tak ani thu ashila nula chuan satui hang dang abuat sai le ta ngala ama ami ain tlemin adal dewa satui hang chu nula chuan Peter hnena apea ani chuan basha omna lama chuan kalpuya chuti lai tak chuan Peter chu alo lam chia ani chu chia hlo hovin an shwaya basha hnena chuan an shwaya Peter mu chuan hunrei tak chung thokang thei to lo basha chu alo thawa satui hang chu a thei angatam a in le a chumi a in zo atang chuan a hrisel le to ti a in shia a adu du in a veivel theya Peter nena chuan he satui hang hi nangma siamem ni ti in a zota Peter chuan kalalpa ka fanu siamani a inena ron la tur hian min tirani ati a basha chuan kapi henula hi ifanu ani theilo lalfanu ani nge yang ni tinin jing lama hetiang satui hang hi min ron siam sakro se atia Peter chuan ole atia in lama a ho a basha thu ang chuan ni sari chung satui hang asiam ta zia basha chu ni tinin adam deuh zela cholkar khat aral chuan sakura achuang theya nom simbol na huana te alenga basha chu achak zela atopa chuan Peter chu akova nula chanchin chu azota ani chuan nula chanchin le amel that le chet zeizia chu ashila amel that thu a soi chuan a mu ma tangin basha chuan angai zong ta ngala basha chuan alal thuama hlipa zinwak mi inchein a incheya kothlera kalin Peter chen na hmun a thlen ma lo chu akal ta zela kong kharawa kika Peter chuan tunge ni arontia lalpa chuan mikhwal zinwak mi kania hekwa a hian mel shet ka nei lova karila tramani ati a chu Peter uikom takmai ani a mikhwal chu kalbautir mai adu a ma senula chuan kalbautir su khai mikhwal lom hi kan ti turani ngai lutir ro atia ina chuan an lutira nula chuan eitur aron lak saka arong bol sakturin akianga adinga acha e chung zong chuan lalpa chuan nula chu amel ruwa a epor nu chuan akuta sila akal leta a ma se athin lunga chuan lalfanu mangai na thuk tak a oma alal in athlen ma lo chu akal zela athlen nu chuan Peter chu akotira ama a Peter anron shwai chuan lalpa chuan poisa tam tak aphora in chena tur thuam aphor boka chu nula hnena peturin Peter chu angena Peter chu a hole a aril ru in nula hian basha hi pasala nei na changa shia chuan a fing hle ti na ania ma se anei du lo chuan ka ina ta ka chwa tir da yang atia Peter in nula hnena in cheina apek chuan nula chuan a du lova ma se Peter chuan a thlema a thlem thluve tangi nge a basha ero chu Peter in a chwa san vele khan mei che thuamina in thuama Peter chu azuya atopa chuan Peter ina chuan a zui luta lalfanu in thuam no chatta ka in bel chu amua thuam no cha nena lalfanu in thuam mela mu chuan angai zong zual sawa lalfanu ngot chu aril ruwa omta a Peter chu akova nula chu neya adila chongkam moi po mang theilovin kan in nei nge turani ati hlol maya Peter chu ahowa nula hnena chuan thil omdana soya kafanu basha chuan a mangai che a nei che adu a kan chunga a tha ema ani ang hi itong to ngai lowang mangai na lom man chu mangai le thi ani ti ani kha atia Peter chuan a thlema atopa chuan lalfanu po chuan remative tangi nge a Peter chu basha hnen lama akir le a thil omdan chu avashila basha chu alom ema muang chang lovin bong pa te tala in nei roi bot sai turina ti a aram chunga mi poimo akhoma dan shemi te kovin in nei na chu an puitlina anupui chu adu ema wangin ne sari chung chu kalsan hlek lovina omchila kumnga chungin fapa pakhat le fanu pahni an shinga lalfanu pahni na chanchin chu tiang chu ania lalfanu upa berve thung chu khopuya alu chuan mi pa in thuamin a in thuama kunafa chang urtu in alo muwa anwaya poisa tlem te hlo tur le a
a ele in tur hlo bok turin a chhora ati dan pa ngai chuan chu chang ur tu chuan ni tin chang ur tur buk khat mun lia thena mun ni alei china ma se chu tlangwal mel thatak maya roi ta ka chin chu miten ador anron pan sup supa buk khat mun lia thena mun thum zet alei ta a chu tlangwal mel an mu chuan hetiang tlangwal mel thasiam tu chu fakin omro se anti thina remruat angzelin chang urtu dorlan theina laya chuan lalpa tukver ain honga nikhat chulal fanu chu tukvera adaka chuti lai chuan tlangwal chu korban hlimin adinga aban tela chu rangkachak ang maya tlon tlai tha ania lalfanu chuan angai zong ta a lalfanu chuan tlangwal chu engtia hnai tur nge a she theilawa angai zong boxi tingaina shelo chu adam lauta a lalfanu enkol tu chu alo kala natwara lalfanu omring chu amarti adika ma se natna amu thei chuang silo lalfanu hena chuan nula idam lawani ti ba khi chu natna eng ma inei lo atia nula chuan kanu kathuruk hi min von sakla kadu thu sam hi min lak sak thei chuan min ron lak sakte atia a omtunu chuan nula keini angte chuan thuruk te chu kan vong thei alom ingai zong chu min han shil la ala chuan anei tir mai thei che asin atia lalfanu chuan kanu kunafa chang urna dora thok tlangwal so kangai zonga kanei theilo chuan ka thimayang atia a omtunu chuan nula arwal puizinga chuan so tlangwal so a mel thaberang mania andor ka kalpel lai pu in a kurban alo hlim chinga kangai tu ana ti boy vekasin vabiak tak kana pa ma se ka zak ve deu boxia midang te po ina pian nal tak mai le a mel du om tak mai te so an thlir ngoi thin ma se nula thei top kan chu anga ani nena inin kom theina tur kala shemayang atia lalfanuin chu thu a sha chuan alom ema pitar chu a chhuaka tlangwal le lalfanu in ton thei dan tur chu angai to ta a chang urtu dora chuan avakala poisa aphora hotupa herang ka chak tangka hilala changtui berchi minhan ursakla hetlangwal hian ka ina minron pete se ke zongin aken po ka keng theilawang atia chang urtu chuan rel ru in hezong a hlok zet hile changtlang khat hi he poisa chan ve man chau hi ania abak zong hi chu hlep le chhong ani mai atia pitar hena chuan kapi idu ang chuan karon ti ange atia poisa chu ala a chang chu a ura a chia hlo chu aken tir ta a chia hlo tlangwal chuan chang chu akenga lalfanu omna lampan chuan akala pindan lu dona chuan tlangwal chu pitar chuan a thut tira pindana chuan lutin lalfanu hena chuan nula thola ingai zong chu va muro le atia lalfanu chu rang takina zuang thowa tlangwal omna a chuan avakala tlangwale ro chulal fanu omtu lo kirle ngakin adinga hole mai adu to a thokle khata lal fanu lo lang thuta tlangwal chu akianga thutirin akwa a tlangwal tak tak emoti in abianga le amuya te afob mul mula lal fanu chuan tlangwal hena chuan rang ka chak tang katlang ni apea ka enchim lo kalal pa heta hian ni tin local la khati khan kan om thin don nia atia tlangwal chuan ole atia nulan hena tang chuan a chuaka nula chu lalpa fanu ani ti asia da wangin chutia him taka achuak le thei chu alom ema ama roi tu nena dinner som ni chu ape boka chang urtu in rang ka chak tang ka mela mu chuan a hlau hleya a chia hlo nena chuan khoyami nge anei ti azota akalna chanchena soi chuan chang urtu chuan a hlau thong zual sawa aril ru in lalpa in hetiangina fanu chunga katlangwal chhor hi akhosat ti asia temo nauti alo paipal chuan a ming chhiat thla kanga keini tan chuan om ngaina om don lo kan tlangwal hian akong zo hi aban san turani atia tlangwal nena chuan tunchina chuan vakal to hleksu atia tlangwal chuan katan thi a hlo oma kakal lo ngam nang ati ve thunga chang urtu chuan tha iti ang chuan omla tinia atia te chuan lal fanu mi pa in thuam chutuk tinin lal fanu mutur chuan akala nikhat chu chutianga an oma hlim taka an thut dun lai chuan lalpa alo lut ta thut maya a fanu kianga tlangwal thu a mu vele chuan lalpa chuan man tur thu apeya an man ta a mi pa in thuam lal fanu chu an mana chumi rwal chuan lal fanu po chu an mana asira akut thlak tirin nget takin a phuar beta lalpa chuan lutan tu akova
an ngong tan sak ve turin thua pe a ani chuan lutan na hmuna a hruai ta a chang urtu ero kha chuan thoma hriat vele engkho sei set lovin ador chu atlan sana atlan bo ta a chuti lai chuan lalpa chuan a ril ru in tlangwal hena chuan engti a chu hmuna chuan lo lut mai thei nge ani ka zo tang mole tunge ron hruai te reng atia an pahnih chuan ron hruai kir le turin ati a kho en chung zong chu tan ina atan tira meiche ho omna a kalin a fanu taksa chu a endika ani chu alola thiang hlim wara tlangwal chuan anula thiang hlim na lak sak ngeya angaya wangin makati hle maya ti chuan tlangwal chu akova alo thlen chuan an ena a fanu ain a mel thadai ti a hmuwa lalpa chuan he thil hi awamak em ka fanu in he tlangwal alo ngai zong mai hi chu a hria thiam thei maya ma se kan tan thil za thak ani awangin naktuk zinga an pahni ati hlum ngei turan ni atia tan inveng tu hnen a chuan tlangwal chu hruaya akianga omtir turle nula po a omtunu kianga omtir tlat turin a shila tan in enkol tu chuan tlangwal chu a hruai ta a ma se tan in lu na kong ka chunglam chu a hniam dewa tlangwalin lut tura akun chuan adiar khimin chunglama tawa adiar chu atlata a tan inveng tu chuan an ena asam chu aloin phiara asam chu rangkachak ang mayin atle siaw maya chu tlangwal chu nula ninge in a sheta a lalpa hnen lama atlana lalpa min ngaidam ro atia lalpa chuan ala chuan nangle ke himin ngaidam ro se alo tia tan in enkol tu chuan olal ro pui so tlangwal so mi pa ani ozong lo nula thiang hlimani atia lalpa chuan engthungi i soitak atia tan in enkol tu chuan ami te chunga ro rel tu tura ruat tu chemingin olal ro pui somi sonula ani atia lalpa chuan tlangwal chu ko ngal turin atira tan inveng tu chuan awashwaya lalfanu chuan ani na an hre chuak ta ti hria in a hmaya khua satharam tla ang maya phei che nalin a local ta zel maya lalpa chuan lalfanu chu a mei che khoi dang te zinga a omtir nu chuan a fanu chu akova tlangwal mer thatak anga langne na an omdan chu azota lalfanu chuan thil omdan zong chu ashila lalpa chuan mi pa in thuam lalfanu po chu thil omdan azota ma se aza awangin a ma a chuan ngoi rengin adinga engma asoilova zingkhwa alo war vele chuan lalpa chuan mi pathuama in thuam lalfanu chu khoya thin nge ti azota kunafa changsiam tu hnena omani thu an shila ko turin lalpa chuan atir ta ngala ma se chang ur tu chu atlan bo ti thu an shilta a ma se lalpa chuan zong chuak turin ati a ni an zon nu chuan lalma a an ron shwaya lalpa chuan tlangwal chanchin chu azota ani chuan olal ro pui ani nen hian engma kanin zot chiang lova khoya tanga local nge po ka shelo atia lalpa chuan chanpa engtin ma ka ti don hleinem che isum don na chu wachhun zom zel ro atia lalfanu lam chu hoin thil omdana zota lalfanu mi pa in thuam na ho chuan kalalpa ka chanchin hi mak takani atia lalpa chuan han soite atia ti chuan lalfanu chuan a chanchin zong shilin an long chiat thote waukama alo chuan kai dan te anule alai zon te chunga thil thleng te chu ashila apa ina khon bol a hal hlum dan te zong po ashil veka a okanem takle a chanchin mak taka hria chuan lalpa chuan makatia aril ru in a khongai boka meiche ho hna omtirin du sak takina enkola lalpa chuan lalfanu chu an en thina mel tha ati in du omatia fingati in a che zia chu ngai zon atia afanu chuan lalfanu pa chunga thil thlenga hria chuan henula chanchin hi le khabua zia tlakani a chiar du te tan mittiwar tu anianga engkim ti theya thil ti thei zialan tir tu ani ang ani chu kai chen tu le suikhom tu ani ti chiang tu ani atia lalpa fanu chuan lalfanu chu apindana ashwaya thlakhat zet an cheng duna zaom takle thiang hlim takin an oma anin ngaina ton ema tlai khat chu lalfanu chu an omna pindana chuan hun rot thuam hno ne na thu a nitla tur chuan a biang te chu a chhun no chek maya chuti lai tak mai chu lalpa chuan pindan kong khar in honga tangina hmuwa a thinlung zong alwa ngala a omna chin po shelovin lalpa chu ading renga a fanu in chutia a omlai chu a hmuwa engtizia a hetia omnge ini le atia lalpa chuan
henula hian ka chhia le thashiat na min lak bo sakani ka ngai zong na sa ema ka nei theilo phei chuan ka shiat na hi abo zo mayang atia lalpa fanu chu nula hne na chona wakala ka hmu nin lo ka pa hian nangma ringot angai to che a nangma a hian a be se na zong zong angata chu wangin ka ngen na che himin hial lo sha mang che atia nula chuan inge min ngen du le ti ina zota lalfanu chuan ka pa hian nei che adu a nei la ka du ani atia nulain chu thua sha chuan rol chhuwa me wina tapa ka hun ton hi a har sa em maya kanule pa le kalai zon tenen kanin thena an thinge an dam ti po shelova chuti laya in nei hlimna lo chen chu katana theido nem ni atia ma selal fanu chuan onem takina bia a zaidam takina thlema atopa chuan rem ti ve ta nge a lalpa fanu chuan thuam no tha a phora tongkam that taka bereng chung chuan a inbel tira chumi hnu chuan a pa hne na chanchina wathlena lalpa chuan arambial optu tele upa te akova in nei na thuthlung chu anti fela in nei na thuthlung chu anti felta a lalpa chuan kalsan hlek lovin cholkar ni chunga omchila chutianga an lalpa in anupui a omchil ta chot mai chu milian ho chu an thena rima rorel na hmuna chuan anin hniala chung thu chu lalpa fanu chuan apa hne na athlena lalpa chuan engchen nge arorel na hmuna kalsan to azota afanu chuan I ombo chen po I she to na nge atia lalpa chuan shenang atia lalpa fanu chuan ni som palipum hlum I ombo san to alom atia lalpa chuan ka fanu ni hni chawe mokala omchil ka ti sin atia lalfanu ina pa thu suya sha chuan makati ema lalfanu upaber chanchin chu chuti chu ania lalfanu te pa lalpa ve thung kha chu longchhia thu a shiata afa te a hlo ta vek ti a in sha chuan afanu te zonga wa chhuwa zai arela a khon bol nen chuan zinwak mi te in thuamin anin thuama ram opna chu anupui kuta ada a khon bol nen chuan an chhuaka abultan nan longkai masaber an tlo a ma se engi anton zeldon an she haulo thakhat chung zet an zen kwal nu chuan khopui pakhat an lalpa in al dijla muna lal in asakna mun an lo thlenga zenmi pani te chu chulama chon an kala lalpa chu apindan chungnunga alo thua akianga chon no pangpani kumria ta upa le kumruka upa an lo oma an kianga an vakal hnaya lal chibai buk dan pa ngain chibai an vabuka malan soma damreina an do saka lalpa po chuan an chibai chu lo chang le tin thatakin alo bia a tlai alo ni chuan a chia hlo te chu eitur a pek tira atuka chuan lalpa chu tigris luikama akala apindan chong chunga chuan no pangpani nen chuan an thua zenwang mi pahni te chuan khwalbuka pindan an lo a chuta chang chuan ni tin an leng chuak thina chumini po chuan lalpa umna a chuan an lo kala lal in saknal zia te chu an ena ni tinen lal ina chuan an kala nikhat an vakal le chuan no pangpani zinga no pangjok chu alo kala thildang theihil thakina ena zinwang mi te chu an khwalbuk pindan lama an kir le a no pang chuan pathian rem ruat ang zelin azui ve zela an pindana an lu hnu po chuan no pang chuan azui zela zinwak mi pahni zinga a upazok chuan a oma apoma abiang te afopa adu omzia chu a hmuwa no pang chuan anule pa lama theihila putar kianga chuan a tarenga zan khwa alo thim chuan lalpa chu ina a hoa afapa chu a ho to emo atimaya anula in no pang chu apa hnena a omemo ative boka ina wathlen chuan lalpa chuan khongi ate zok hi antia anula chuan ni tinini shrai zi anilom ni vo in chuan hei a upazok chau alo kira lom alo ti ve boka an hanzonga an muzo talawa anu mang angla chu a alo chau to a milian ho zong zong in lalpa fa pa chu an zonga zinga tanga tlai thlengin an zonga ma se an muzo lawa degrees loipuya atlata ani ang antia sangaman tu tele tuilut thiam te an kova nili chungut an zonga chuti chung zong chuan no pang chu zinwak mi te kianga chuan a oma inule ipa hne na wa ho to ro an ti ringa ma se no pang chu a ho du lova an kianga chuan a thu ve tlat maya chutianga ni li zet a om hnu aninga na a chuan kongkhar veng tu chu ama thu in pindana chuan a valuta lalpa fa pa chu putar pahni ne na an thu a mu a lalpa hnen lama atlanta a olalpa ifapa chu helaya ni tina rontlo tu che zinwak mi te hnena khan a ome avatia lalpa in chu thu a sha chuan
mitil re le akai zaweng tu te akova ti tur ashila anni chu anwatlana zinwak mi te omna hmuna chuan an luta zinwak mi le naupang le kong kharveng tu chu lalpa hnen lama chuan an hruai ta veka lalpa chuan heng zinwak mi te himin en thlatura local an ning nge yanga ka fapa hi ruk bo an tumani ang atia a fapa chu a oma akwa a fom non mula ngai na shilova mek anu hnen lama atirta a chumi zo chuan zinwak mi pahni chu lutan tu hnen lama atira lutan tu chuan an lukhu na puana hli saka lalfa pa ruk bo tum tu te lom man chu hetiang hi ani ang ti ina awa chutia ati lai chuan mi pui zong zong chu a en turin an lo kala mi panau pangpo chuan tlang au thu puan lo hria chuan lo tlana zinwak mi upazok ma a an puan pha thisen kai niau nuau to a chuan aron ching chi a upa te chuan an hnuk suna chumi zo chuan lutan tu chu alo pen chuaka zakmul phir si sung khopana sa in angun nam chu aleka zinwak mi te lu chu atan chep to ti chuan mi panau pangbok kha alo tlana zinwak mi te ma a chuan abok khupa putar chu awwan tlat maya chutiang chuan voini voi thumatia lalpa chuan he zinwak mi hi doi thiam ani photang atia chu thu in lalpa nu pui beng alo thlen chuan olalpa he zinwak mi hi kan naw hian angaina mai chanchin enge motak soitur ane nge yang a chanchin hi zot la chumi soi ma lo chuan ti hlum lo mai te thui zo lai chuan keipo in puanzar phena changin kalongai thlave anga kan pahni chawin athu soi chu kan shedon nia atia lalpa chuan athu ang chuan atia putar chu ama aron shwai turin atia lalpa ma a chuan an shwai ta a zinwak mi upazok chu lalpa ma a chuan an shruaya ani chuan thuturin ati a lalpa ma a local chuan lalpa chuan mitil re te lal kai zaweng tu te zong zong chu chuak vek turin ati a lalpa chu zinwak mi upazok nen chau chuan an omta a chuti chung chuan zinwak mi no pangjok chu lutan tu ngun nam hnuaya alakun renga engtika tak angong chu chokang moti inangai chang renga lalpa chuan o nang zinwak mi engtiti a ka thin lung zong zong lo tu ka fapa chu han labonge ini atia zinwak mi chuan olalpa keima thu ala kani lo ho tura katir po in a ho du lova heti hi kan ne zota ani hi atia lalpa in chu thua sha chuan putar laka chuan aril ru lo nema a khongai hleya lalno po chu puanzar phena chuan alo tap ve bor boka lalpa chuan nang zinwak mi I chan chin hi amakhle ang a min han shel vete atia ma se putar chu amit tuyatla a olal ro pui kathil ton hi amak maya aziak thiamin ziak se chu film khurna chang shiade tan chuan film khur pha na tham turni atia lalpa chuan makati hleya anile enge I chan chin chu ti ina zota putar chuan olal ro pui kan shilang che atia ti chuan lalani thute a khon bolin anupui a thlem thute le anupuin Peter te chia hlo nula te le mitil re te a tha thute chu asoya chutiang thu a soilai chuan lalnu chu puanzar phena tang chuan alo tlan chuaka zinwak mi hnena chuan alo kala akwa ta a lalpa in chu thila mu chuan it signal e thinrim na nen angun nam fong awana zinwak mi hnena chuan hei zong thil moi lo top kho kani atia ma se lalnu chuan ala mingin lo langoi ro ama hi kapa ania ke hi afanudu takkani atia ahlim lutuk chuan nuile cha afoma chuta zonglal pa chuan zinwak mi pakhat chu chuangal turin atia lalno chuan apa chunga thil thleng chu asoi vele a lalpa in chu thu asia chuan an thu soi chu adik nge yani ti asia a chople chelin lalpa chuan lalnu pa le akhon bol chu lalte tan po in bel tlak thuam hno apia an omna tur pindan ruam man sakin eile in tur a chopa lalpa chu putar fanu nau pangber pasal thane na ram hnoya in tong lalfanu in thina laka achan chua kha ania putar chu engemaw chen a omhnu chuan amak pahnena chuan a fanudang pahni te zong tura chhu adila anau pangber angboka a hmule theinan engkim ti thei nena adil boka lalpa chuan katil lo chuan kal love I chunga van duaina te po alo thleng pal theia sin atia an pathum chuan thilti dan tur anrel hova zin chua phota ram optu tele lal kai zaweng tu te po shwai zai anrela nithum hnuwa anin peya khopui chu an chua santa a te chuan lalputar chu a khon bol le amak pa le a hote nen chuan an chuaka
putar mak pa lal chuan a thachang dol tu hena ramro rel na chu anut che a lal fanu pahni zong chur chuan an chhuaka ni somni zet an kal hnuwa chuan tlang lian pui bula khopui pakhat bul hi an va thlenga chulai hmun zol rem changa chuan puan in an kaita a ni atla fel chawa cha chhum ho chuan zanri an chhuma zanri an eya an ha awangin chopo an e tam theilowa zinga ni atlang san thlengin chumi hmuna chuan an muwa chu khopui chu lalro pui tak mai le chak tak mai na opa lalpa hnena chuan a kai zaweng chuan o lalro pui i khopui pona hian puan in a in kaya lalte ti danin puan zar le chin che anate a inzare atia lalpa chu a upa te shwain sakora achuanga a hnung zui tu te nen chuan anwa ena ralveng te anlo omin chia hlole mitil re te anwa hmuwa sakora tangin lalpa chu achuka akianga omte chu chibai abuka anni po in chibai an lo buk leta za takin an lo mi khwala lal hnena an shwaita a lal pahni an hanin mu chuan chibai anin buka lal le lal in biak danin anin bia a lal pa chuan a chhu ma in ami te hnena chuan zanri abot sai turin ati a chhun lai lo ni chuan chia hlo ho chuan cho an buat saya lom takin an eita a khwa lo tlai chuan cho an buat sai le a tlaipur takin an eya khopui optu lalparil ruwa chuan helal pahni hi engwanga local nge niang o ti chu a ranga zana lo ni chuan khwal lal pahni chuan lalpa chu a in lama ho turin an nge na atuk lama ron tlo le zok turin an ti a lalpa po chu a hota a ni thum chung chu tiang chuan a mi khwala ani lini chuan alal ina lenga asoma roi a the saka lal ina chuan roi te an the fela chumi hnu chuan anin kulna lama ho an dila lalpa ero chuan zan khwa a an hena omve turin a chela fanu pathum nei tu lalpa chuan kan vai hian kan men ti toinan thon thu i soi thewang u atia an ni chuan ole an tia khopui optu lal chu soima saber turin an be seya remruat tu remruat angzelin lalno pindan tukver chu an thut khom na bula ania an ma ni a mu phaveka an thu soite po a shevek boka khopui optu lal chuan ka thon thu soi tur hi ka chunga lo thleng mak tak mai ani atia an ni chuan enge ni tale an ti a man kuma khan nat na katwara damdoi engma hiana ti dam theilowa pitar pakhat hian satui hang aron kenga kalodam puita a ti chuan ni tinin no khat min ron pezel turin katia enge mo chen nuwa chuan satui hang chu tu siam nge ti ka zota afanu siamani thumin shila ni khat chu inchei dang lamin pitar ina chuan kawakala chuta chuan nula mel thale du em mai fing box si pianal box si kawa mu a kangai zonga nupuya tan kadila ani chuan engtin nge pasal ka nei theyang kanule pale kalai zon tenen kanin hlo daya an chanchin po ka she silo ti in min chang ta ani ti in asoya nula pain chu thua sha chuan abiang amit tui alo luang wa afanu hlo pani chu a sherenga a chapa aroma lalpa chuan makti takin alo ena anupuin nen lama awakal chuan ani chu ni khoshelovin alo omboka anupui chu ahminga kovina thotira anupui chuan alo har vele chuan ima a chap kha kapa nge yani a min siam tu ming chalin rin helna engma ka neilo atia ti chuan lalpa chu apuzon nen lama achuka anupui omna a ashwaya nulapa mela mu chuan afanu chu alo thowa anin kwa ngoya chumi hnu chuan lalpa chuan achan china soya lalnu po chuan achunga thil thleng chu abula tanga atop thlengin a shilve boka afanu pahni amule ta ka wangin nula pathum pa chu alom ema lalputar le amak pale akhon bol chu nuam ti takin chu khopuya chuan ni hni chung an chama lalnu pa chuan amak pahnena chuan afanu pathum na zon konga chanpuina adilang chuan lalpa chuan arem tia zin turin a inbuat saya aram million le meza omte akhoma an eitur mamo ang an keng boka ti chuan an zin chuak ta a annit chanchin chu tiang chu ania ma se nula upaber kunafa chang urtu mipa inthuam ve thung khachu lalpa nen anin nei nu khan lalpa chuan amangai dewa ri tak chung chu akianga atap rota ma seni khachu anule pale achung te angai to chuaka an ramlam te ngai to in alunga leng ta ema na satakina tapa ni khoshelo
wa ata zo a alo har le chuan muang chang lovin a thowa ralveng in thuamna a inbela zan lo thlen huna nga ka thuam no chu inbelin sakor ina akala sakor enkol tu te chu an lo mu thuveka sakor zina pha a sakor thabera chuangin hlia khu na dil zel chungin an ram lam panin a chuak ta a khoilam kong nge zo tur po shelovin a chuaka jingkhwa alo war chuan tlang le chiaw vut zinga alo oma engtia ti zel tur nge po a shelova tlang panga chon ro tui chambang muwa a ina a sakor po chu a intir ve boka chulaya chon chulha damatum lai takin sakei baknei lian zet mai hi alokal hnaya ameya hema aha humta dur maya sakei baknei chuan lalfanu mi pa in thuam chu podar vek maya tuma ani la in chu thil hlo om a mu chuan angun na ma phoya ania thi lo chuan ke ka thiang ati ve ran maya anin pan hnai ton zela an pan hi chuan anin beya sakei baknei po chu a thin rim ngang maya a ngwa chwa vur maya an tol kwal dewa po som vek tumina zuana nulala chuan a hlau du lova a thei to pin amit le mit inkara angun nam chuan alo vita atlang ta zok maya leya chuan thi sapai ang main atlata thlora lalfanu chuan angun nam chu ashufaya apaya akhunga achemte phorin sakei vun chuli alo tummeka chuti lai chuan mun ni a vaivut alo khului luya vaivut lo khu chu athli renga remruat angzelin vaivut khu masa jok chu apale anmak pale an thri shrai te pal khuk alo nia akiang an lo thlen chuan ma chu an ena engtin nge he tlangwal satli amai hian mani chawin he sakei baknei hi atha thei keni jok min beini se sakei hian kanjinga pakhat hi chumin potsom vek nge yang hei zong thil mak takani antia ma se tlangwal chuan lalputar apani nge ya ashiat chu amel rurenga chuti lai chuan vaivut khun hnung jok chu alo hnaya lalfanu pasal le a thri shruaite an lo nia chutia apasala local ve tak mai dan chu hetiang hi ani apasal chu lal ina avalu chuan anupuya muzo talova azong turin alo chuaka remruat angzelin sakei baknei ti hlumna hmuna chuan anwa in mukhom ta ani lalpa chuan chu tlangwal sakei baknei that tu chu makti takina ena he tlangwal hi chu kata chu ni se thatakin ka en kolang mole atiril ruwa tlangwal chu alo pen chuaka sakei vun chu alipa meya chema anwaya mulai chuan ahem mina mite chuan huaisin an ti ema sa ahem min nu chuan eiro ule in chanpual tura khwanu ruatani hi atia midang zong chuan an eya lalfanu pasal ero chuan a ve du lova hetlangwal chanchen hi ka hriat chian malo chu ka eilovang atitlata lalfanu chuan a pasal chu atira tangin a shengala ma se a in cheidang lama wangin ama chu a in thup tlata a pasal chuan chu chhia lo tlangwal chu a ena asir zong tangte ina thleka a ngongte amit tele a hnarte a en chuan heti khopa kanupui mui mai ang pumi hi kala mungai lo atia midangin sakei baknei sa an ei chung zong chuan chu tiang hlir chu alo ngai tu a ti chuan chu hmuna chuan chu mini chu an tlingtla a zana po an riak ta a atuk jingkhwa alo war chuan kalle ngal mai an tum hloma ma selal fanu pasal chuan anupui zonga chulai vel fan kwal chu lalputar hna adila lalputare ro chu afanu zonga kalzel atum thunga chuta chhia lo tlangwal chuan kalalpa te u ti te u vo in chu heta hian omila naktuk lama in rualin kalokal ve ange atia lalfanu chu aborei to awangin apa mel po alo she to lova ma selal putar mel mu chuan aril ru in angaina a besoma lalputar po chuan lalfanu ne na income chu nuam lo ti ve hle boka chuwangin chhia lo tlangwalin chu tiang rotna asiam ta ka chuan lalputar chuan aremteya chumini chu chulai phul rai nuam takle zau thataka chuan an cham le ta a tlailam khua alo tlai chuan an eitur nei ang te phorin an eya an ti a lalfanu chuan kalalpa te u inzinga tu po hian thilmak in ton ang te soita che u atia apa chuan a thakho pang chu kan soi masaberange ka thil ton hi amak em mai atia ti chuan a chanchin chu asoya
lalani thu te achunga thil thleng dang te chu asoya lalfanuin chu thu a hriat chuan apa nge ani ti a hreta a soizo chuan lalfanu chuan keipo in chanchin mak tak mai ka neya ativea lalfanu chuan achunga thil thleng zong chu akipa ko yen a soita veka lalputarin chu thu a hriat chuan afanu nge ani ti a hreta boka lalputar chu athova afanu chu akwa lalfanu pasal chuan kanupui hi han muve thei ila o atia lalfanu chuan I muthua yang atia ti chuan chu hmuna tang chuan an chhuaka lalfanu pasal chuan chu chhia hlo tlangwal chu anupuya ni ti ala sheta hauplova lalpa khopuya an luta lal ina an luta lalfanu chu arukte in apasal hriat lo hlanin meiche omna lama akala athuam no avathlaka lalputar chuan afanu pasal lalpa hena chuan meiche omna lama wakalte khai ala chuan inupuya lo entir mialma na che atia lalpa chu avakala anupui chu ama pindana alo oma lalpa chuan makati em maya anupui chu akwa avong vonga chuta zong anupui chuan thil omdan dik ashila kapa zong turin chhia hlo tlangwal incheya inchein ka chhuaka saki baknei ka thata asa kha ka hem mina I eve du talawani kha atia lalpa in chu thua hria chuan alom ema anu phaltele apuzon te nen chuan rei tak chung an khosa hova atopa chuan mani ram lampan thevin midang chu an hodar le ta a ti chuan mani hmuna theu hlim takin an omta ani